Nevada a bowar mention hi kumsang khazariat somruk chawa sakania no pahausa bowar chungkwa tian shiat larti sakani anin hi alianin bungra po aman tole anal berberan manga an chevela chuan inlar berani ngala mase vandoi thak takmain an chung ko hlotlin na chuan na dai rei lo hle a kumtlem te aliam le a ane zonna an tla chhia a an poisa nei zong zong an chana pa bera borala relautea an fate po kumno pang tak takin an boral vele a nu ber chu amai na khosa zuya ama in engkima in ngai to aveka anin lian le nuam tak chin po chu a hlui zawa nu ber boral ve nu chuan enkol chhunzom tu tur anom lo awangin building rausan anita ani kumsang ha zakwa somli paruka hein hi chei that ni in museum atanan manga mase kumsang kha zakwa somnga chawa changin hein tlo tu te hian ton shiat mak tak tak soituran nei ta fawa anthu sha chin te hi a chen chuan do phwa chop mai mai ani an ring china a chenero in heina hian thil thenga om nge an ring bok atong tu te thil ton an chin chia thil theng ma sa ber chu kumsang kha zakwa somnga pali kha ania reno chung kwa chuan he in hi an vatlo ve a an fan kwal vel lai chuan a chhong ni na balcony anu pakhat ding chu an hmua a in cheidan chu a man lai angreng viawa balcony a chang chuan in chung chu a thlir reng ni in alang chulai mun enkol tu ne na chuan nu pakhat man lai thoma in thuam chu tunge ani an zota mase a enkol tu pa chuan chu ina chuan tu ma anom lo thu ina lo chang an chung kwa chuan makan ti emema chiang takin an hmu thu soima se tu manom lo thu an soi miao sia tingai na vakan chebik lo chumi kum october tha chuan history zeti tu pakha chuan a zir lai no pangte a shwai ve a pindan shang shang su a hu hawin an fangkwala ma se zirlai no pang pahni chu an local shanga inchung lama mi phewai an mu chu an classmate emo helai munan na thokhi ani an ring maya ma se an chian te jing an tele nu chuan tu ma dangkal shanga nom lo ti an she thuaya an thil mu chu an han soya an zeti tu chuan an thil mu so mai mai ani aringa ma se an chan na nga ya zon an chang ve tlata an thil mu an soida na in ang chia chia bok kumsang kha zakwa somruk pakhata college zirlai hau chuan he museum hi an ron tlo vele a chuta chuan tonmak tak an nei ve an thlen vele a in chung tuk vera chuan in chunga changa ron clearing tu hi an hmu a an ni po chuan museum enkol tu te chu an han zota tuma omanom re lo thu an lo shil vele a zirlai pakhat chuan an mi hmu kha bowar chung ko thala ka an nu ber kha a an thu a soi nge nge hemi kum hian atify tu chuan pen thoma sherenga museum chu an khar to a midang la om khomwang anomani ringin room tin chu en kwala ma se engma mu nei lo chuti chung chung chuan museum chu a chhuah san thlengin pen thom chu a she char chara chu thila thlen hnu chuan ama cheina khotlai ngam to lo shim shim ani hetia an thil hmu ba ka hian ton mak tak tak an nei renga kumsang kha zakwa somsari pathum khan gar pakhat daniel ti mingpu chuan na diarrhea chhong ni na pen thoma shia thu chu aziaka zana museum chu ama ina khara chhong ni na muang dewa pen dup dup thoma shia a omna chung zon cha ani awangin a she chiang e mema ma se endik tura a chhaula in pindan chung chu alo ruak veka engma mu nei ngai lo zana hian a che son lai cha mulo ma se in chunga thil omle an thil phaulan te chu a omna lo in son le zeu zeu china atu kan na thok tura kalte hian an rem tha zeu zeu chin tu ma an lu ruk theilo na turin thatakin an kal thlap china hetia an bung ro chen khatalo che son le ringo chin hi ma kan ti hle kumsang kha zakwa somria chawa he museum tlo tu te hian no pangnui ri an sha thu an soi fo china kumsang kha zakwa somriat pasari khan Carson City lama changin school no pangte chuan he museum hi an ron tlo ve a pindan khata anom chhap lai chuan inchunga changin nuiri an shia a an zeti tu hne na an soi chuan an wang mai mai mo lo ti a ma se chiang taka an shia thu an soi vek ani ni rei lo te hnuwa chuan museum director chuan security footage chu a endika an video a chuan thil fel lo a om mia lawa ma se nuiri ni om tak thom chu a oma chiang lo ruai na shia the helai hmunat na thoka piang hian ton soi turan nei zia
an chokidar chuan mi zong ho nuwa pindan zong chu uluk taka kalin a ho san thina ma se zinga a hon le hian a kong ka kalte chu alawin hong vek thina atira chuan thli emo thil danga mo pu maya ma se ni tin mai chuan angai te in a thlengze a kar engemaw za chu a auto chu na thok dang te poin an sheve a makan ti hle tlai khat phei chu chiang takin voi ni thum vel akal ngei ti a endik le vek nuwa ho sana atu ka chuan lo in hong le veka he thil thang hi tu man shil fia ngai na an shelawa an hlau hle ani kumsang kha zakwa somkwa pahnia chanchin bumi te chuan hein chanchin hlui an ti chhuami tur thla turin an ron kala staff te an interview nuwa in chung kil sang chu tha an la kwala nuwa an thil record te an en le chuan thom mak tak an shetela an han ngai tha chianga nu pakhat o in tuna chuan tu ma nom ve to lo tia a soi tho po an sia he thil hi tu man om to lo nuwa an record ania khoi changa thom lo chuak nge ani an she theilo so tamta ke mawangin akum le paranormal investigator te chuan he museum hi an zir chiang ve a an man ro nei chat ber an tho chwa puya voice recorder le temperature monitor te po an keng thapa hetia pindan tin an zir chen la hian a chhong ni na chuan pen thom an sia a an thom sia na la yan han en chian chuan engma hmuan nei lawa an zinga pakhat chuan thil phezwai mu a ma se camera te chuan engma lang lo an audio record ta chuan chiang lo ruai in nuiri an sia a engthil nge thleng an she thei bik lo hun engemaw chen chu thilinang hlir a thlenga thil thleng soi tur omrek ma se lo omlutuk le midang tina zong chuan a chengai mi alawa ton nei ngai mi alo po an om ve thawani bowar chung kwa te khan engan chhia emo an dong ani ringa nom nuala an chung ko chunga hian tu sha puilo thila thlenganga chu wang chuan tun thleng hian an chung ko chen na in hlui hian chanchin ala nei ani an ring ani adot le a chuan chung ko pakhat an chemak tak don chanchin kan ngai thale anga kumsang khazaria somsari paruka minnesota alo nei tu chung ko thil ton chu a in chana he thil hian an thla te po aum zui zel ni in an ngai bok lo nei tu re thei tak george chuan a chung kwa te chu khodai ram re taka apem puya aram lei chu amana tlom ema kum engemaw za churam ol lo ni to shim boka george chuan bulchan tharna hmun tha taka angaya ma se anram chin tura sam fai vel na chuan Thlanmual hlui hi a hmu a khomite chuan aram hnuai chin chu wa thleng lo turin thu an rona ma se george chuan angai poi mo du lawa awat lui ta thawa Thlan chu a thian fai ma se an chung kwa chuan thil mak tak an tong chana karei lo te chungin an farmaran te chu an thi pheuwa asakor te chu an chaklavin an zoi ema an bong te chuan hnuti tui sor tur pon nei ngai lawa an arte po an thi zeu reng an veti doctor te chuan an ran te chu an zir chiang thina an dam lo na an she thei mi alo an thai te po anung thei lawa george chuan an ram chiat wanga apu a mundanga aphun son kwal thina ma se engma chu apui tling thei tak lo thai chi thara han leya a ching no na ma se engma chu a ching pui tling thei lo hunalo kal le sheta george nung chang chu a in thak chak ema mummi alo le chol mi alo hian a farma chuan na a thok char thina akal kwala tho tak nei si lo hian a vil renga a phun nuwa thin biak ina po a in khom to ngai lawa committee in mu khom na po atel to ngai lawa a chenom pakhat chuan zan tlai to taka george lai chu a hmuwa makati ema george chuan leichia a phum don ni in a chenom pa bula chuan a soya thildang engma soilo heti lai vel hian george nu pui chuan an ina thil thleng thin chu le khain a chung te hne na a thona george chu midang angmai a khosak thin thu a ziak tel hemi hnu lok hian george nu pui le an fa te chu an dam lawa tlang shileng vela an ngai maya ma se engdam doi mai na tidam theilo atopa anupui elen mang ang chuan afa te chu shwai na pasal chu achwa san taringot maya an khobula an chung te chu an fin ringota george chu akal ve do lo kum khadon chu ama in helai hmuna hian la cheng sunzoma atopa an ram chu an khar sak topa lo thei lovin an chwa ti ringota engma nei lovina oma
reilote a chanchin hriat lovin a om chhun zomani mase heta hian engki mala top mai lova a thla te thleng hian an chia an dong chhun zoma harsatna an tok renga ezonna an tluang lo thei em boka suma an harsa a na khir tak an tok renga an kopui te an tluang lo em mai bok hetiang te hi chu vanduaina danga alangai theya mase thilmak shilfia thiam har em mai chu a chan soitur omsi lovin an ri na atla hniam vak thina cho e cha in shisel thama se an ri na aron tla hniam le evak mai thina ni kumsang kha zakwa somruk palia jo chatu pa raimon chuan jo cha farm siam na achanga lavak lova achung te chu a pem puya mase rei po anom main azia chu adang lam veka ama chu a in la sang tlata an chenom te chu chibaya buk to ngai lova hun lo taka in chwa san zuk singa akalna tur engma soi lovin ram hnoi lama chuan a kalbo le dai thin heti level hian a hrisel na chu aron tla hniam vaka chu a reng thawa mase ari na ron tla hniam vaka doctor te poina chanan she theilo damdoina admit ni in test sang an neya ignat na ma mu chho an neilo mase rei dai lovin a boral chhun zomani athi ma de hena khosak dana mak thei emema afapa chuan pon lama thlir reng thin thu asoya ngoi hle hian che chang mi lovin pon lama thlir reng thina reimon afapa ngai chhalau hian an chung ko chanchin chu a chui ta a an thla tu te thlengin a chui kira apu jo chan Thlanmual a thian fai ti chu a she chhuaka midang hniana changa an thla tu te chunga thil thleng te a chui chwa nu chuan Michael chuan an chia an dong nge ani chu aring nget bura Thlanmual swa samtu te thil ton chin thlengin a zir changa an chung ko chunga thil thleng nen chuan alo in mil thap zel boka ti chuan an chung ko an chia chu su tatum ta ani kumsang kha zakwa somriat pariata Michael chuan kumlama upadeu thil she chiang deuh tura angai te chu aron kwala an chia su ta du chuan luman be se lova midang chunga thil thati turin thu an lo rona Michael chuan an thu ron chu pomin a in chu ashalna sum zong chu charity a apeveka an chung kwa chu intereu te anin sona mi bula an poisa ati dan chu engma soi chuak du lava a omna tur dik taka a om thuringo tina chang thin chenna in nei lote om khom thin na hmuna te cho e turan siam sak thin na hmuna te thok turin a in pe a lo engma la du lava fakpo du chuang lo anun chu athak hloka athak chan tu ma shil ngai lo bok kumsang kha zakwa somkwa a in pek na chuan ra tha a chwa tange a anu pa chuan nange thatta kan mu a in po pa ngai ve takan lei theya an mani achang chuan an thla tia vanduaina shilfia theilo to kanom to lem lova afate po shisel takin an seiliana an kalna kong chewa an hlotlinga chungko du om takan din ve thlapani Michael na tho chat zara hian an chungko an chia chu atop makni in an soya kumsang ni panga a researcher te chuan Georgia farm om chin na hi an tlole a kumtam tak tu ma khoidang lam lo le tlopo lawani awangin lo hnim to oviawa Georgia than ti chiat bang te po ala om veka tun thleng hian khomiten helai mun hi an ser tlat to a tu ma kut wa thak ngam anom to lawani an chung ko chunga thil thleng hi mi tam tak chuan van roi wanga an ngaya thil tak shilfia theisi lo khovel pia lam thil ti theina ne na inzom na ne ani ring tam tak anom bok adot le chuan siren thun thu kumsang ni som pakha jun tha a journalist sara chuan military base lui Fort Hayard bulvela mi bo omreng mai chu a chui chianga he base lui hi kumsang kha zakwa somriat borvel khan kharani to a mun rosan to le tlopo em lawani to indau pui pahni na hun laya sakania radio communication system test na nan mangchin a chevel melnga huam chunga hian mi paruk layan bawa police te chuan an dab ngial thina engma hmuan nei ngai lawa he case hian ngai vena hlo lutuk lo bok ma se sara hian chanchin lo she veina nga eventaria wa mi shang thu soyangai thakwala an thu zia a chhiar boka mitam tak helai base luya changa siren ri shiania in soi hi anom china abik takin zanlaya aron richin ashe velo te chuan do thu thang mai main ani an ringa ma se sara chuan juni som palia Fort Hayard lam chu apana
puanin camera le tape recorder te akenga sipai kem hlui hung na bangpona cha chuan puanin chu akaya chuna chuan a chevel ram chu afang phota a building vel tak chu a inkal vek nimapik em bok ma se siren chu alola om thapa building dang chu hlui to ma se siren omna tak chu ala tharlam ma athil mu le danglama ti deute chu ziakina chinchia zel a building a hlui ti chawlo chu thil mak danglama omshan lava mihring chet na hnu ma omang po engma omlo siren chu a enchianga war chu ala inzom fel khapa ma se ahman na turin power supply a omshan lo darni borvela chuan rala changin thom engemo asia a atira chuan thli mai moti a ma se thom chu ring tula a chiang tula siren ri sathlia po ani lava radio hlui to tak station mufu thelo ri trua ri ang hi ani sara chuan puanin chu achwa san rol chuan thom chu are maka thom lo chhuana chu a she thei talo atuka chuan sara chuan siren chu azir chiang le a kum engemo zat enkol lovin chu lai hmuna chuan lo om to ti a hriata ma se chemel po apulo siren bula a om live vel chuan voice recorder chu a on reng boka ma se eng sound ma record tel lo siren bul hnaya a om lai chuan alu chu anadeu ut renga ma se a kalson rualin arele mak tho afang kwa le thuak ka a om dan te chu aziak zela chumi zan chuan puan ina chuan a riak le a ma se ataksa chu a chaw ma radio chu chelhei theilavina oma ataksa po chu ati che tha theilo chaw we ti lo chuan amu hil thei mi alawa zingdar thum bor vela chuan siren ri bok chu ring vak lo hian a shele a thoma om chung zong chuan ataksa chu ati che thei mi alawa minute reilo te hnuah chuan thom chu aron re a ataksa po chu ati che thei vele mai bok a camera te chu a mangmang mi asilawa atuk zinga chuan a battery lo veka a voice recorder te po chuan na an thok to lo shima ataksa po nuam theilo alu anade ubu renga ma se chuti chung chuan zan khat lari alu shama tuma apuanin chu siren liamber bula chona kaisona siren ri chu record fu nge yatum siren shang bula chuan ahman roken te chu akam kwala thom chu a sherenga ma se engma chu a in record fu theilo a khol thila chuan chiang lawa om chuang silawa a in record fu lo ve tuk mai ani arya to ber zan chuan siren chu zandang zong a ring le niam hian a ron ri a zandanga a hriat ngai mi alo hriat thara nei bok siren chu aron che ni in a hria a thil zon nei ni om tak hian a kun niam ni mai hian a hria a sara chuan a hlau ma chet po chengam lo thoma re hnu chuan ariak lui ngam to lawa abungra te chu pek sokina ho daya kar engmoza chu adam lo chunzama thil thleng hi kimchang takazia ki na tar lang lem lawa paranormal message toite aziaka fort hayat siren thu thang hi adik nge ti afin fia ti atar lang ma se athil post po hi reilo te a delete ngala ama po an ben daya a journalist na te chu aban san ngala tu mana chunga thil thleng an she chunzom lo police te chuan thu thang hi an hniala siren hi kum engemoza chu a che to a ari to ngai lo ni in an soya ma se tun thleng hian thom hria nia in soyan zia a ama ero chu official taka report a om ngai lo mi bo te po tu ma nan chin an she chunzom lawa an ngai ven chunzom lem lo bok ole tun chumatan chuan khati zong kha ani le ri phota milongai thak saka wangin kalom ma ka video te engai na zong ani a ngai no mi ti zong te lo ni chuan khongai takin ka channel he milo subscribe sakvela video lo chhuak le zel tur te po milongai chan sak zel don nia